Zawlpala leh Tualvungi thlan tlang Tualvungi vawk chaw thleng kan tlawh leng a, hei phulpui khaw luh tirh ah khan Tualvungi vawk chaw thleng an ti mai a, kawng thlang lamah khan khua luh tawn tirh ah khan a lo awm a, an chei hnum ve in hei. Art and culture in an lo hung a tlem in a hnim deuh hlek a tihian an hung kual a tual vungin vawk chaw thleng chu helai ah hian a awm a hei thutna te pawh an lo dah a nih hmel hi a tirah chuan hei tihian vawk chaw thleng ang deuh mai khan tihian lung hi. A lo awm ngut a, tual vungin vawk chu thleng tih takah thleng sep in a awm deuh ngut mai a tihian lung te hian a lo bawk ngut mai a, hei hi tual vungin vawk chu thleng an tih chu a ni. Hei ri hnim te a lo awm a, a bulah hian nakinah chuan a zar hlim hnuaiah te hian a awm ang a. A nuam a, a zia phian dawn a ni. Rihnim hnuaiah te hian tual vung vawk chu thleng kha a lo awm a nih hi. Chuan helai atang hian Zawlpa leh tual vungi thlan tlang an phei ang a, a khaw chhungah tho kan kal phei ang a. Tichuan Zawlpalai leh Tualvungi thlan lamah kan kal dawn a ni. Hei a peng bul motor thlen chin motor thlen theih chin kan thleng a helai a chhak atang a chhak lamah hian Tualvungi leh Zawlpala thlan tlang panna kawng chu a lo awm a tihian thing zar hlim thuai hnuaiah te hian kan chho dawn a ni helai hmunah hian a kal chhohna step mumal deuhin an lo siam a sirah hian helai step a fan an hmuhna vel te a lo lang bawk a chuan chhak lawkah hian gate ti mai la. Helai tlang tlawh tute tlawh man fee an khawnna hmun helai hi a lo awm a amaherawh chu vawiin ni kan kal ni hian chutiang fee khawn chu an lo awm leh lo a helaiah hian thlangah khuan fee chu kan pe a helaiah hian inthiarna mipa leh hmeichhe inthiarna an lo siam bawk a amaherawh chu hei hi a tha lo nge ni an khar a. A hman theih rih loh a nih hmel e an kal chho tan anga a step hi a tir lamah chuan helam a tir ah chuan a mumal viau mai a a step hi pangai deuhin an siam a enge an chhoh zel dawn kan hre lo a ni. Ka hma hian hei ka thiante pahnih Zuala leh Davida Vitea te ka hma an kal a an inchhawm chho ang a a han hla vak lo a khulai in atang khan Zawlpala leh Tualvungi kham hi km khat vel an ti a tihian step pangai ti mai la an siam chhakah khan tihian trekking route ang chiin a awm chho a tihian kan kal chho zel ang a kal kan kal ni hian kan kal tum hian ruah a lo tla ser ser a tlemin a kalkawng hi a nal deuh hlek a amaherawhchu. Kan fit hrim hrim a, kan tlu lem lo a, hah lutuk lovin kan thleng chho thei dawn nge dawn lo, kan en chho zel ang. A kalkawng hi vawn ban te pawh an lo siam a, tiang kan thleng chho tep a hei ngaw ti mai ila thing hmun. Kan thleng chho a hian kalkawng bulah hian tlaizawng te an lo phun bawk a an lo enkawl tha khawp mai a chehrual te tikhan thinghlim dai hnuaiah hahdam deuhin kan thleng chho a boruak nuam deuh hnuaiah. Lai hmun hi kan thleng chho a ni. A kalkawng hi step pangai deuh a cement step vela tih chho deuh chup chu A chak awm viau ang a, amaherawh chu ti hian a tha thawkhat viau in ka hria tuna awm ang hian step tha deuh a kan englo kan tih khan a natural na te hi kan ti bo thin a thutna te pawh hei pangai deuhin an lo siam a nih hi government Zemabawk higher secondary school N_S_S unit. 2023 to 2024 tih lo inziak a thuthleng kha Government Zemabawk Higher Secondary School NSS Unit ten an lo donate an sponsor a nih hmel helai hmunah hian a awmna hmun hi a sang a tlang sang laia awm a ni a Zawlpaleh leh Tualvungi thlana hi. Tlang chhip lamah te hian kan kal chho deuh char char a, a hmun hi kan thleng tep a, helaiah hian kawng peng pahnih a lo awm a, chuan a peng chung lampang khi a thlan tlang awmna lampang zawk chu a ni a, chuan a vei lamah hian kan kal hmasa phawt ang a, van hnuai lehna bung vel te. a awm a a vei lam a hnuai lamah hian kan kal phei ang a chawngkham an ti mai a a bung awmna lai bul lai chho velah kha chawngkham a ni a a zawlpala thlan tlang a thlen hma ti mai ila a thlang a awm a ni chuan helai hmunah hian hei helai tlang a enkawl tu te kan ti dawn nge ni a awmna an awmna ni awm tak in a lo awm a chuan a piahah sawn zawl buk lem an lo siam bawk a hei enkawl tu te in ni awm tak a ni hei hi a piah deuhah hian zawl buk. A lem kha a awm a chhak lamah hian thing an phun vel te a lo awm a a lo awm bawk a an lo chei hnum viau a nih hmel e helai hmunah hi zawlbuk lem ang an sak hi hei a lo awm a kalkawng sirah hian a chhungah hian nula tlangval tha lai an lo awm avangin kan lut lo mai ang a kan bel chiang lo mai ang a. Ni dangah te hmun dangah te pawh zawlbuk te hi chu kan hmuh fo thin tawh kha kan lut lo mai a tichuan hei kan hmuh ang hian tlaizawng te herh se te cheh rual kan ti mai a hetiang ang kha hei kalkawng pheiah hian an lo phun fir fer mai a an ti tha khawp mai hei. Yma nge cultural club nge ka hre chiah lo a helai hmun a kalkawng vela thing lo phun tu te hi nakinah chuan a la tha dawn khawp mai a kalkawngah hian tiang an lo phun hi a remchang dawn a nalh a a nalh bawk ang a tin boruak a siam bawk ang a thing kan phun zel hian e khai hei van hnuai lian a bung pawh lo zar pharh duai mai chawngkham an ti mai a helai hmun hi mibung pahnih a lo awm duai mai a helai bawr velah hi chawngkham an ti mai a chuan lung tohlawt pahnih a khawthlirna ang chi a kha Lianchhiari lunglen tlang a Lianchhiari thutna a lung tohlawt ang a kha. Helai hmunah hian a awm a ni. A buk hi hei te kan han en thli thlai kual hmasa te te bawk a. Tin hei pa pa a lo to a eng pa nge ka hre chiah lo va a ei theih mai thei a ni. Tihian a chawngkham pang chu tihian kan thleng dawn a a lung to lawt chhuak pahnih kha tihian hei kan hmu ang hian a awm a. E bung a zung vel hi hei lei vel a lo awm kual nasa mai e khai nakinah chuan a la inzar pharh nasa viau dawn a ni tihian hei chawngkham an tih chu helai heti hian lung pahnih a toh lawt chhuak phei a a hma kan lo hriat dan chuan helai hi zawlpa leh tual vulin. Tualvungi thlan tlang kan ti mai thin kha lo nia amaherawhchu a chhak a a chhak deuh a awm khi a thlan lung an phun na lai khi a thlan tlang zawk chu a ni e an ti helai hi chawngkham an tih mai chu helai hmun hi. a lo ni zawk a nih chu. Chuan saw lamah sawn mau buang te, thiak khua te, sumsuih te, hmui fang te a ni a chuan hetah thlang lam deuhah sawn bak tawng tlung vel chhiah tlang khua lampang kha saw lamah sawn a lang thei bawk a ni. Laiah hian a sirah hian a hel na a hel deuh a kal kual na deuh a awm a ti mai ila kan zuk kal thla zuai ang a ti hian a lung to lawt sirah khan a chawngkham sir pangah khan ti hian tawi te hei kan zuk kal thla a tlemin. A nal deuh hlek avangin helai chin helai thleng hi kan kal mai ang a tihian a pang sir hi kan han en ve chhin reng reng a nih hi. A thaw veng khawp mai a a hmun lai hi lai hmun a hi tourist te pawh kan hip theih nan helai hmun te pawh hi kan theih ang ang a kan theh lar a kan. Sawi chhuah te kan kal hnem kan explore hnem ngai dawn viau a ni. Tin helai hmunah hian a bulah hian Zawlpawleh leh tial tual vungin hniak an ti mai a ke hniak thla ang hi helai bulah hian hei lungphunna bulah hian hei. Ti hian hei an en ila ke hniak ang kha Zawlpa leh Tualvungi ke hniak an ti mai a hei ti hian hniak ang kha ti hian a bulah hian a lo awm a hniak thla ang khan a lo lang chiang khawp mai hei a dangdai ve hle mai. Thutna tur te helai hmun tlawh tu te tana thut hahdamna tur te thir in an lo siam bawk a helai hmunah hian chuan he lamah hian kan han chho hret ang a lam atang hian kan han enkual leh hrim hrim ang a hei a lung tawh lawt chhuak pakhat a chak zawk ami atang khan ti hian kan han enkual ang a. Umm eh lang chiang a view pawh tha khawp mai a thawveng tlang chhip tlang chunga awm kan tih tawh kha. Khawthlir a nuam hle mai phulpui atang phulpui khua awm a ni a phulpui khua atang khan helai tlang chhip hi kilometer Khat a mawni vel lek a awm a ni a, chho a kal a ni a, kawng hi a hreawm lutuk lo a, chho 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 deuh char char a ni a mahse a chho hi a ulh lutuk lo a, a step an siam a kha vawn ban te pawh a tha a tikhan ke a kal thei vak lo tan te pawh helai hmuna han kal chhoh kha chu harsa lo tur a ngaih a ni hei a bung van hnuai lehna bung kha a zum rawn chhuak vel a kha. A turu a pui khawp mai a bung ah hian phun kum vel te a inziak bawk a kan han en chiang a hei vanhnuai leh renthlei sangha chera sawmkua pariat chu sangha chakua sawmsarih pahnih bung phun kum hi sangha chakua sawmli pali a inpiah helai ah hian a lo inziak a chuan hei a bung chak zawk kha lei. Leihlawn thing a siam tih hian an lo dawh a umm lawn duh tan pawh remchang viau maithei a ni umm han hawi kual leh ila han thlek kual leh ila. A bung chu a inzar pharh kual lian a nalh khawp mai nakinah phei chuan a la lian viau a la hlim duai dawn a ni chuan a hmun hi thleng thu nuam kan tih bawk kha tian Zawlpawla leh Tualvungi thlan awmna lampang chu tihian a chak tlang lamah khian. A kal chhohna te hian a awm a helai atangin kal chho ang a tin helaiah hian puk seki an ti mai a puk helaiah hian a awm a thlang helai thlang maiah hian a awm phei zai zai a puk ropui tak leh puk lian deuh chu a ni chuang lo na chungin. lut te pawh kan lut thla zuai tur a ngai ila hei a tlang pan chhohna zawlpal leh tualvung hi thlan tlang a pan chhohna a lo awm a tin thil chi hrang hrang an phun a ser te tin thing tleizawng te herhse te leh thil thing chi hrang hrang an lo phun nual a helai hmun hi an lo chei hnum tha khawp mai an lo enkawl tha khawp mai a. Hei waiting shed te pawh an lo sa a chuan khitah chhak lamah khian kan la chho zel dawn a ni. Lah hian puk saki an tih chu chhak lam atanga luhna ania kan han dak thla chhin zuai ang a puk saki ah chuan lai hmunah hian hei. An han lut thla a, hei kan hmuh ang hian puk ropui leh lian deuh chu a ni lo nang amaherawh chu saw saw chuan a awm phei ve zai zai a, helai hmun hi amaherawh chu luh phei dawn hian tlema buk vak deuh titih a luh a ngaih hmel a, an han din chuan kan tawng mai hmel a, a puk a hi chuti lutuk a lian leh ropui. A ni lem lo a ni. A awm dan a saw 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 kan hmuh ang chi sawn saw te chuan a awm phei zai zai a. Puk ropui tak puk lian tak han ti em em tur chi chu a ni lem lo a ni. Kut a thlang lamah khuan huan vel fu huan vel te a awm a. Motor vel te a lut tlang phei thei a, Puipui khua hi an hriat ang khan kurtai fu an ching nasa a, kurtai an a herna an siamna hmun a ni a, an an fu huan te hi motor in an tan an ti tlang a, a pawh a vel a tichuan tun kan kal lai pawh hian motor ka tlan phei vut vut a ni. Tlang lamah chuan kan chho mek a hei Zawlpal leh Tualvungi thlan tlang an tih lampang chu an lo chei hnum ve viau mai a china kan sawi ang khan a kalkawngah hian thing chi hrang hrang an lo phun a an lo sam. Fai ang reng viau mai a thing hi hei phun belh hi an tum nasat hmel viau a thing an phun nual mai a an phun belh nual mai a boruak boruak tha siamtu thing phun lamah tan an lo an lo la viau mai a a lawmawm hle mai. Kan sawi ang kan sawi tak kan hriat tak ang khan kan hmun tlawh tur neih te hi kan hmun hlui neih te hi khualzin hip nan te kan duh a khualzin ten tlawh se kan duh nih chuan a hmun a hi a bul hnaia a neitu te a khua veng hnaih te hian kan chei hnum a kan tuai hnum hi a pawimawh viau a sorkar in eng eng emaw hma a lak a sorkar in. Kut a thlakna hi keimahni ta ang mai a kan enkawl a, sorkar ta vantlang ta hi mahni ta en a kan en thin hi a pawimawh awm e. Hei kan hmuh ang hian helai hmunah pawh waiting shed te pawh an lo sa a, heng te pawh hi a enkawl fai a kha. A tlawhtute pawh hian kan mawhphurhna a ni tih hre zel ila, kan changkanna zel a ni. Thil tha te hi kan duh thin a, kan neih te hi a enkawl kawng lamah hian tan hi kan la lo thin a. Chuvang chuan helai hmuna mite pawh hi tan kan lak a pawimawh awm e. A waiting shed ro ro pawhin hei ti hian an sa tha khawp mai a, chhawngin an sa a, bawlhhlawh te hnawmhnawk te paih mai mai lovin a bawm a, kan dah te pawh a pawimawh awm e. Zawlpala leh Tualvungi thlan tlang a hmun chu ti hian kan han thleng a, hei a lung phun Kan hmu a, Zawlpale leh Tualvungi thlan tih lo inziak kalh a. Hmangaihna tluan tlinga in hmangaihin nupa ah an insiam a, mahse dawithiam phun ṭiah sum hmangin Tualvungi a chhuhsak a. Zawlpala lungle Zawlpala lunglengin a thi ta a, Vahuin Tualvungi a kava Tualvungin he hmun a thlenin a intihlum ve ta a, Zawlpala nen an mu dun hlen ta a ni. An ti a, Art and Culture Department ten Ni 26 thla thum 2023 khan helai lung hi an lo va phun a tin Zawlpala leh Tualvung lung hi ti hian an thlan hi an lo va siam a a bul hi kan hmuh ang hian an chei hnum a pangpar te thutna te an siam a. A enkawl a, a vawn hlim zel te, a tih thianghlim zel te kan hmuh a ni tih kan hriat a pawimawh awm e. Hei thlangah hian hnulai khuan khu tree house te pawh an lo sa a nih khu. A hma kan kal hmasak a kan tlawh tum te chuan khung te khu a lawm miah lo a, tun hnaiin lo siam thar a nih hmel a ni. Chuan a chhak lamah khian a thlang a tlang chhip chhe te kan han chho ve leh det ang a. A hmun a fai khawp mai a tlawhtute pawn an tihfai zel a pawimawh awm e hei a tlang chhip tak a chu helai hi a ni a hei kan han thleng chho ang a helai hian lung. Helai tual chhung mi ten Zawlpale leh Tualvungi thlan an lo phun tho a kha ti hian tual chhung mi ten an phun a kha a awm bawk a chuan hei kan sawi tak ang khan a tlang chhip sang lai ber pawng lai ber a kha ti hian hei thutna te pawh an lo dah a thutna tur te pawh an lo dah a hei a fai rih khawp mai a helai hmun hi. Saw lamah sawn ni chin a Mabuang khua Thiak khua kan tih vel a kan sawi kha saw lam saw lo lang chiang khawp mai a hmun hi thleng thun awm a khawthlir pawh nuam khawp mai. A lang thui a lang zau khawp mai helai chhip atang chuan. Tikhan thlang lamah hian a hawna lampang he lamah hian kan chhuk thla ang a kal lama khutah thlang deuha peng pahnih awm a chhak lam hi Zawlpala leh Tualvungin thlan tlang kalna lam kan tih kha a ni ta tihian he lamah hian kan haw thla ang a. Min lo thlir sak zel ula thlirtute leh subscriber te video a hmuhnawm tak tak Mizoram hmun hrang hrang ami in la hmuh ngai loh te in la fan ngai loh te kan rawn dah chhuak zel ang a min lo thlir sak zel ang a tin subscribe loh te pawh khan min lo subscribe sak ve ula min lo like sak ula comment te pawh duhthusam a ni a mi han sawm hi nuam ka tih chiah loh avang hian han sawi reng a hi nuam ka ti chiah lo a min subscribe tur leh min view sak tur hian amaherawhchu. Tun tumah chuan kan rawn sawi lang ve a ni a hei haw kawngah khan a bung lian pui mai a lo awm leh a sawta van hnuai lian a chawngkham chunga van hnuai lian a phun bung pahnih khami te nen khan a in rual vel maithei a intiat thaw thang mai hei hei phei chu hei. A awm danah khuh lei seh chinah lei bul atangin a kak a hei ti hian heti hian a inpharh duai mai a ni thlir a man hla hle mai kal a man hla hle mai lai hmun hi umm hei kan sawi ang khan ti hian awm duai mai a. A zum te pawh ti hian lo lang sar lang chiang hle mai a a bung pawh hi lian tham lian tha viau a ni tikhan tual vung vawk chu thleng te zawlpawla thlan tlang te kan fanna chu kan lo duh tawk leh phawt ang a ni dangah hun dangah min lo thlir sak zel ula kan inhmu leh theuh dawn nia tun atan chuan kan duh tawk leh phawt ang.